ni thar kan thleng le ta a min hruai thleng tu kan pathian hena lom thuam sela tukina hian ni thara pathian pol ho na hun toy te an mang le ila chanchin thama thai ziak bunga chang som pathum thu lo chiarang u leichin nie nima sela chi hi dak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chua mihring te ra mai chowa lo chuan engatan ma atlak tlai lo lali suan te khin thu mangin zirtirna pe thina chumia te khin thu me langsar tak mai pakhat kan hriat lar em mai chu chi hi ania leichi in nie ti in ama bel tu te ama zui tu te kha asila anni na apuan saka he thu hi atoi na wangin a ro pui khop maya chu wan chuan tu khata kan zir zo seng don lowa tuk niama tuk thum me lai zira man tu mila tha in kan sia a leichi ti thil toi te a hian thil tam tak phor chua tur oma chu wan chuan tu khata chuan rei don lu tu ka wangin tuk niama tuk thum emo vel kan zirangai don ani ti khalo sia ila ti chuan lali suan leichi inni ati hian anni na asoya ama zui tu te ama bel tu te ni na asoya chuti rual chuan kan ni na ang tak maya kan ni chua theina turata na fui na ani ngal bokani ti hi kan hriat tel la poimo in kan hria a leichi omzia le leichi kan ni awanga kan mo phurna te zir chua kan tum don ani ti chuan ma sabera chuan ti hian ti taila chi chuan thiang limna a entira chi hi thil thiang limangai ania tu man chi kan sil ngai lowa sil chi a po kan ngai lowa sil lowin kan ei mai thina ni tin namfing masa te hian chi hi ethil thiang lima an lo ngai fo to thina rom ho chuan ni le tuifin riat hi thil thiang lim bera an ngaia chumi pahni tang kopina aron siam chu chi hi ania chu van chuan chi chuan ngai thiang lim em maya tin Greek ho te po khan chi hi pathian ne na in kung kai na nei tlat ni hian an ring bokani an tia tin zuda te chuan zuda te po namfing masan ni zia kan revek maya thil hlan an du tui ema pathian ne na thil hlan du tui em ni si khan pathian ne na hlan tlaka chi kha an ngai ve tlat mai ani chuwan chuan in thoi na pathian ne na an hlan tel ve bok thina ni ti kan ria a ti chuan chu tiang anga thiang limna en tir na ni chuan lali suwa po hian ama zui tu te ama ron bel tu te khatiang ang ho kha in thiang lime mi thiang lim in ni e ati na ani ti kha tukina hian lo sheta ila chung zinga chuan voina Christian te nang le keipo hi kan telani thiang limangai kan ni ti kha sia ila tin Greek ho ten pathian nen in kung kai na nei tlata an lo ngai chi nang khan nang le kei po hi pathian nen in kung kai na nei kan ni ti te po tukina hian kan hriat vek nu aniang chuwang chuan tukina hian kan thiang lim mani lali suan thiang lima min puang ani ti hi in sethar le ta ila chutiang ang mi te chu in thoi na hlan tlak pathian tilom tura man thei pathian tilom tura hlan tlak kan ni ti hi tukina hian kan in hriat chiana poimo in kan hria a chuwan chuan ma ni in sit luat tuk na te eng ma kan ni velo ke chuti ngoi na tele kan bol hlo na zon chau te clear lowin lali suwa bel tu te lali suwa zui tu te hi lali suan thiang lima min puang leichi ni min ti rol hian kan thiang lim na soyani ti ria ila ama zara ti thiang lim na chang to te thiang lima puan to te kan nia in thoi na hlan tlak pathian tilom tura man tlak kan ni ti hi tukina in shethar le ila pathian tanin hlan thar zelang u tin chu baka chuan chi na omzia pakhat chu thil chetur ven na a en tirani tila hei kan mizo pi pu te po hian tun ma chuan ban khura hian ban khur an cho hian chi an phul tel thin an tia a chan chu tlumpi in a ei chiat mai lo na na veng hi mani an ti thina tin mithi ruang mun lataka an kalpui don te hian a ui mai lo nan a chiat mai lo nan chi
chi tui ten an chul thina ni ten tia tin sa an da that don te po in fridge tun la yang ten an la nei ve lowa chuwang chuan chi tui in an bual thina chutiang te chuan rei tak chung kha aveng him thina ni an tia chutia ni chuan chi ina en tir chu thil chhemai tur veng tu ti na ni ta ni thil chiat na lo thleng mai tur laka dal tu kha lấy chi ti chuan en tir ta ni chu la li suwa zui tu te la li suwa nai tu te Christian te hi kan ni na ani ti hi tu kina hian kan hriat thar poimo khop maya chung ko chhemai tur veng tu chu lei chi chung kwa an tam chuan lei chi chung kwa mi khan la li suwa nai kat zel chuan chung kwa chhemai tur ke mai tur po ke lo thina tin khotlang chemai tur khotlang nun chemai tur po khuwa a leichi kan tam phot chuan alo tha deuh thei thin ram tlu chemai tur po leichi kan tam chuan chu ram chu ading chuak le theyang ti te po tu kina hian ringila chu wan chuan pathian hnai tu pathian bekat tu te hian thil chemai tur ven hi kan mo phurna ania kan ti tur kan ni na ani bokani ti hi tu kina hian kan hriat a poimo a tun lai khovela sualin na satakin min ei kan tia sualina ei chiat mai tur veng kat thei tu tur sual laka lo hum him tu ni thei tur chuan leichi kan chung kwa kan khotlanga kan ko sana kan rama kan tam deuh hi poimo ani ti te hi tu kina hian she thar le ta ila tha ome ti chuan chu ba ka chuan chi omzia chu ei tur ti tui tu ania ei ti nuam tu ti te po in soi theyang chu ei tura tan chi poimo ema hei mizo tonga kut chi lo hoi ti kan ne ya man lain kut an nei thina kut na chon sachitin renga om thina niang nar taka ei tura om thina ni ma se chi lo om tel lo vai ro chuan enge an hoi lol mai ani khatiang ang chi kim lo tak maya mamo dang la ne ya la hoi lol mai ang beidong taka hoi ang chi khate po kha ani ome khang ang soina kha kut chi lo hoi te po an tia tiang khan mamo dong kim lo tak mai soina ang te kha ani thei ome ei turatan chi poimo ang chi hian leichi Christian te la li suwa zui tu te khovel tan kan poimo ani khovel hi chen natla ka siam zel turin khovel tinuam tu nizel tur chuan Christian te hi kan poimo em ani ti hi kan hriat ta na thani Christian kan ni ma chuan mi zo te po milulak ching te kan nia mel hriat lo mu lek chon ral an te in sat mai chi in do mai chi an nia amaro chu Christian leichi in tam nuwa chuan kan ram nun po alo ha dam ta ni rem na le muan na te po alo om ta mel hriat lo in kara po in rem na te alo om ta an ani ti te kan hria chu van chuan leichi kherama hian kan tamzel phachuan kan ram hian nuam dewanga ei turatan chi poimo ang che khan ei tur ti tui tu ei ti nuam tu ani ang che khan khovel tan hian leichi Christian te hi kan poimo ani khovel ti nuam tu kan ni zel thei ani ti hi tukina hian kan hriat chiana poimo lea chuwan chuan leichi inni min ti hian kan ni na min puan sakrualin kan mo phurna sang tak mai la li suan soya chu khovel siam thatu turte khovel chemai tur veng tu turte kan chung ko chemai tur veng tu turte tin chen na tla ka siam zel turten mo phurna kan neya tin thiang hlim apuan kan neya pathian ta na in hlan hi kan ti zel turani pathian man tlak pathian man thei ni tura thil thiang hlim in hlan zel tur kan ni ti kha tu kina hian kan in hriat tharata na poimo chu tu kina leichi omzia kan zir masak thei ni sela pathian in remati ni chuan nak tu zinga dang zir le kan tum don nia pathian na thu kan zatan mal min som sakro se amen ni man nuam vek ule